te hi kan chhiar chhuak zawi zawi ang e. Congress Party atangin Pu PB Lalthansanga, General Secretary in-charge Election a in-charge ber mai hian a vang lo tak mai a, election te pawh hi a buai palang tih pawh ka hlauhthawnpui khawp mai. Pahnihna Pi Lalbuatsaii Secretary LDCC Vengkut pathumna Pi Romnghaka Secretary LDCC Venglai K Hrangthan Tluanga Farm Veng ECM LDCC Executive Secretary LDCC and Ex-President MSUI Lunglei. Hei hi Congress atanga lo kal te mi duhawm tak tak te an ni a, neutral lam hi kan sir reng a. Pakhat a Joseph Lalrinzua, Lalrinzama changtu, zpm Ramthar Unit ii. Unit ii Joint Secretary and Ex-President Pang Zirlai Pawl Sub-Headquarters Lunglei. Pathumna R Lianmawii Palina Vansangliana, Ramthar Lalthanpuia, Neutral, Esther Lal Zomuanpuii, CZ Lalrammawii, Laldingliana, Congress, Lalduhawmi, Congress, Jesse Zeri Lalengkimi, Neutral, Gospel Mawii, Laituk Chiri, Farm Veng lam ve thung. Vanrammawi pahnihna John CD a si dawh thei zuala min pawh tha khawp khawp mai. Heng te hi an ni a, kan adviser in rawn luhna lo hmang rawh se. A lo luh chhung hi a leh amah pawh rawn ko se la, khawngaih takin khang lo luh tura te kha in hmun atangin lo in thei ula lawm khawp ang. Kan adviser lo sawm ang. Pu Chairman, Pathian leh kan ram tana awpui zawng zawng te a hmasain chibai ka buk cheu a, hei vawinia Pathian leh kan ram tan tutu mnf party-a mi thar duhawm tak tak te Pathian in min pe zel a, min pek belh zel dawnin ka hria, dawr tur kan la nei teuh mai a, kan hruaitute pawh heta tangin kan tlan chhuak a, kan indawr laklawh si a, min lo hrethiam deuh an ti a, mi pawh darkar tin vawiin chu dar li thleng dawr tur appointment kan nei leh a, Pathian malsawmna keimahni tih theih pakhat mah a awm lo. Kan lam atang Lalpa ni lo se chuan kan hmelmah te kan theih dawn lo a ni. Mahse kan lamah Lalpa atanga kan hun serh inhmansak tuina inngaihtlawmna nena Lalpa hnena kan inlan a, kan Pathian nena kan intukruh zel a pawimawh a ni. Hei vawinia kan mi thar duam tak tak kan han chhiar chhuah te ah khan chhiar hmaih te kha kan lo la nei a. Pu Lallawm Siama Chawngthu, Pu Malawma, General Secretary LDYCC kan la nei, kan la chhiar hmaih a. Chuanin chu bakah chuanin Pu Johan PC Lalruatdika, Bazar Veng, President MSU kal chhuak chiah nia, thenkhatin mnf a nia lawm an ti a, a nihna chen pawh awm ang, Kohhran te pawh hianin tlemin thlir dan lawm luh leh lak luh te pawh hi kan nei ve tho mai a. Chutiang ang chuanin rawngbawlna zau zawk leh pawimawh zawk nei turin MSU lamah President mawhphurhna te a la chelh lawp lawp a, party-ah nihna a nei a rem miau si lo va, inpuiah lo haw leh a, lawm taka kan lo dawnsawn kha a ngai leh bawk si a. Chuvang chuanin helaiah hian inthlahrung hauh lovin, Miten Ani chu mnf alawm, ani sa alawm an ti nih pawn a dik tho e. Amaherawhchu a rawngbawlna te zo fel tawh a zirlai pawl ang chuan kha ang zawka kha kan ngaihtuahna awm sela. Pu Chairman leh kan Deputy Speaker chhuak tak leh kan Minister zawng tak leh leh kan Pastor Hunsen min hmangsaktu leh Headquarter Aizawla kan hruaitute, Sub Headquarter a kan hotute leh Vawinia helaia lo kal khawm zawng zawng te in vai chibai ka bawk cheu a ni. Le hei lawm luh ai awk in thu kan sawi dawn a nia thusawi te hi a rei duh khawp mai a. Ka sawi tum hi Sangha zakua sawmruk pakhat atanga vawi ni hi ka duh a, a buai thlak fu mai a, kan chairman in hun tawi a tia engtiang chinah nge kan han pawh tawh eng aw le, a tawi thei ang berin kan pawt dawn a ni. Sangha zakua 50 leh pakua ah Mau tlang a, chumi hreuhna tam tak kan tuar a, tlangpui mitthi. Chumi ah chuan Mizo thinlungah hnam movement a lo piang a, 1961 ah mnf party a lo ding a ni. Chuan 1966 ah ram a lo buai a, Anni chu dan pawnah hnawt a lo ni ta ni. Pathianin hun bi a ruat thin. Chuan UT kan ni a, 1972 UT kan ni a. Tah chuan inthlanna hmasa berah Mizo Union leh Congress a inmerger a, merger party insawhkhana an siam a. 77 ah an sawrkhar a tlu a. Tichuan sawrkhar 1978 ah PC sawrkhar a lo ding a ni. Chumi ah Thil pawimawh deuh mai kan chhinchhiah tur chu Mizo Union leh Congress an inmar zar a ni. Chumi chuanin Pathian hun thil lo thleng Pathian hun ruat 1977 thing ta lo thleng tur kha Chumi tanah chuan Congress leh Union a mar zar kha a lei lawn a, a kai lawn a a hmang a. Chumi ah chuan PC Brigadier T Sailo, Vawinia Mizoram in a kan mamawh, a hun lai a kan mamawh ber Pathianin min hun chhuah sak a ni. A ropui khawp mai. Chuan 78 ah 77 ah sawrkhar a tua 78 ah PC sawrkhar a lo ding leh ta a ni. Tichuan chumi zawh hnuah 1973 ah inthanna kan nei a, 84 Congress remna leh muanna Thupuia hmangin Zoram pumah boruak a awm a, chuan remna leh muanna a thlen theihna turin Pathianin Congress chu lei lawnah a rawn hmang leh ta a ni. Chuan Congress a sawrkar a 86 ah mnf remna leh muanna a lo thleng ta a ni. Chumi hnu chumi hnuah 1978 ah inthlanna kan nei a, mnf party a sawrkar a, mahse rei lo te ah a tlu chhia a. Chumi zawh hnuah chuan inthlang leh in. 1998 ah inthlangin Congress a sawrkar leh ta a ni. Tichuan kan hma lawkah chuan Thingtang a kal tawh a, Mautang kan hma lama lo kal leh tur a awm a. 2007 ah chuan Mautang leh dawn. Chumi talah chuan Congress chu a buatsaih leh ta a ni leilawnah. Pathian hunbi thil lo thleng turah chuan mnf kalkawng atana Congress hi leilawnah a hmang a ni tih hi kan chian a ngai hle. Vawimia kalkhawm te. Tichuan, 2007 ah chuan Mautam a lo thleng ta a, Tanpui mitthi. Chumi a min kaihruai tur chuan mnf party chu Pathianin a hung chhuak a ni tih kan chian ka ring a ni. Chuan 2008 ah Congress a lo sawrkhar leh ta a, 2018 ah mnf a sawrkhar leh ta a ni. Chumi ah chuan kan hma lawkah hian 2025 ah hian chhing a tam leh dawn. Chu chhing tam leh lawn tur chuan Pathianin Congress chu lei lawn a, mnf par chhuah theihna turin a siam a ni tih hi kan chian a ngai a ni. Tichuan, mnf in a thil tam tak an tih zingah Zoram chu buatsaih a, ZMC chu tha taka luah theih turin mnf in a atan chu Congress in a rawn ti puitling chho va, vawinia a rah seng turin mnf sorkar chu a hmang ta a ni. Pathian thil tum hi kan chian a ngai a ni. Tichuan 2025 lo thleng tur thin ta lo thleng tur chu vawinia hian Pathianin tute hi nge maw a buatsaih le? Mautam atanga hnam movement a vawinia mnf din chhuak a, 77 PC sawrkar lo ding kha mnf note a ni. Vawinia hian inchhep pha lova. Rinna leh muanna a lo thlen theihna turin Pathian hun bik a ruatah chuan Congress chu nei lawn mai a lo ni. Vawinia hian mnf par chhuah theihna turin vawinia pawh 2018 ah hian hneh takin Pathianin A hung chhuak ta nih hi kan hmuh hi. Le, a dawt leh ah chuan ram roreltute Pathian ruat an ni. Mile 15, 18 dan chu ka zawm a. Ram roreltute hi Pathian ruat an ni. Tun chu mnf, mnf sorkar hi mla an nei tha khawp che tawh mai. An enilan puitling khawp mai a an chhuan awm ka ti. Kohhrana nihna nei upa te pawh an tlar tuar mai a. Opposition ho kan en thin a an nawi nak mai ni. Roreltute hi Pathianin a ruat a ni. A hun bi a lo thlen hunah 2025 Chin tan lo thleng tur atana 2018 a kan mla te Pathianin a buatsaih ni. Kan chian a ngai khawp mai. Chuan vawinia chuan Congress sorkarah khan Assembly House kan hmu a, Zu chungchang fak mawina in kan kohhran puipa te chawah thil an hnawh a nih kha kan la hre reng a. Vawinia hausa ri ring ber chu Healthcare a pahnihna SEDP mirethei lam chang programme chu Assembly House-ah An sawi uar ber a lo nih hi kan lawm hle a ni. Le, a chi duh tawk a, a pathumna Kan tlai lutuk dawn, kan pawt che dawn. Kum 2023 hi kum tha a ni, ti daih teh ang. 2023 a lo her chhuak a. Pathianin a hun bi dik taka mihringte tan min pek a lo tha takin kan hal a. Ruahtui tha tak a hun bi dik taka ruahtui tla a, a lawmawm hle a ni. Covid avangin kan hnung lam kum zawng zawng kha thir ila, Ni tha leh khaw tha Mizoram tan a awm lo a ni. Vawinia chuan ni tha leh khaw tha hnuaiah Pathianin a mite hi min chawi chhuak dawn a ni tih kan chian a ngai. Hei kan hma lamah LMC kan inthlang dawn. Ni tha leh khaw tha hnuaiah Le Congress unaute kan en a, an sawrkar lai khan mahni pawn an ding ngam lo a, ZNP leh an ding an sawrkar hram a. Vawinia Lunglei Municipal Council ah hian an sawrkar lai hun pawha sawrkar thei lo mite nena thawk tlang party hi vawinia LMC ah hian an sawrkar thut kan ring lo. Zpm. Inthlan apiang a sawrkhar tum phur em em. MC inthlanah te pawh chak ngei ngei tum a bei ve reng. Mahse vawinia hian inthlan zawng zawngna chakna pakhat mal a nei lo. Zpm i Pathianin ko thlakin a LMC ah hian a sawrkhar tir thut kan ring bawk lo. Keini mnf te chu Pathian lam chang Vawinia mi retheite khai chhuahna tur atana programme nei LMC hringtu hian Pathian leh mipuite zara kan mamawh tawk Pathianin a vawinia mipuite kala kaltlanga a hun chhuah te hmang hian A mipuite hmang hian kan mamawh tawk chiah LMC ah min pe ang tih kan ring tlat a ni. Leh tawp lehah chuan 2023 kan inthlang dawn. Khaw tha hnuaiah kan inthlang dawn. Kum tha hnuaiah kan inthlang dawn. Congress sawrkar kan en ang. Mautam zawng zawngah khan Congress hi a la sawrkar ngai reng reng lo chhing ta mah pawh 2025 a chhing a tam dawn. Chuvangin Pathian hun biruatah hian Congress hi a la sawrkhar tlat lo avangin Pathianin a sawrkhar tir hi kan ring tlat lo a ni. Zpm ve thung. A hma kan sawi angin election pawh vawi tam tak an fight tawh. 2025 Chingtamah hian zpm hian Delhi tlangah buhfai zu phul chhuak a, Zoram mipuite hnena pe tur hian kan ring e. Khatiang tur khanin vawikhat mah Pathianin hun bi a la pe lo a ni. Vawinia kan lo. Retailer a buhfai an hnuh chhuah bak hi Mizoram ah hian an hnuh chhuah kan ring lem lo a ni. Chuvang chuanin Pathian hianin a ko thlak thudim a thutia thlakin zpm hi a sawrkhar tir hi kan ring thlawt lo a ni. Malta Vinashin harsatna leh manganna karah thihna leh nunna inkarah Pathian ina nasa taka a lo training party vawilah kan nei a. Pathian hun bi Malta leh Thingtlang apiang a sawrkar thin. Vawinia kan nei ni, hruaitu tha tak tak mai kan nei a ni. Chumi avang chuan i lungngai lo ang u. Kan hmai inthlanna hi khaw tha eng hnuaiah hri leh harsatna a awm lo ve. Pathian ina hun takah min inthlan tir hi kan ring tlat a ni. Chumi tanah chuan inbuatsaih ang u. Pathianin a hun takah a ni a tun din tura chu a hung chhuak leh dawn. Kan mamawh te Central atanga vawinia min hai chhuah sak tu tur mla rual tha tak mai mla sorkar atang hianin vawiin ang em em a mla an neih that pawh ka la hre lo a ni. Pathianin a hun chhuah dan te kan en chian a ngai a, Sani 25 ah hian Pathian hian ko thlak thut lovin mnf experience nei tawh nasa taka a lo training tir. Hei hi Pathianin a hun chhuah dawn a ni tih kan hriat avangin Pu Zoramthanga kaihhruai mnf sawrkharah hian Keini Congress atangin lawm takin kan rawn lut a ni e. Ka lawm e. Pu Chairman, kan hun sermin hmansaktu Pro Pastor te, General Headquarter kan hruaitu Women Front lama kan hruaitu te, MSU Regional Headquarter lama Hruaitute, kan mi thar duhawm tak tak te leh Campaign Directorate te, ka headquarter kan hruaitute leh Pathian leh kan ram tana thawhpui zawng zawng te, a hmasai chibai ka bu ka cheu kan hma lawkah naktip maiah Lunglei khawpuina kan la hriat ngai loh, kan la hmachhawn ngai loh Lunglei Municipal Council Election vawikhatna kan hmachhawn dawn a ni a. Chutah chuanin mipui pawh kan phur a, chutih lai chuan Municipal ina hnathawh tur te, a kal hmang tur te kan la hrethiam lo va, kan phur viau laiin kan chi ai deuh tih te pawh hian a lang a. Chutih lai chuanin kan hruaitu hmasa Chhimbial kan ti a, Chhimbial chhantu a kan hruaitu Doctor F Lianchhinga te, Pu Si Lalsangliana te, Pu Roliana Ralte ten Lunglei khawpuia Municipality kan nei ve hun tur te hmathlir thui tak neiin ngaihtuahna an lo hmang tawh thin a. Kum 2001 yma General Conference-ah Sub-Headquarter Lunglei chuan 73rd leh 74th Constitution Amendment, Local Self Government te Municipality te hlawhtlin theihna turin theihtawp chhuah hma lak ni rawh se tih te yma khawpui lianah an rawn pu lut a. An han sawi ho mam mam a, Pu Roliana phei chu a natnain a tlak buak a, amaherawh chu thahnem ngaihna em em a chu a hlawhtlinna a awm ta lo va, a tlang zo ta lo va. A thianpa Doctor Ze Zorema phei chuan a mittui tla fap fap reng mai a, a ti a. Khang lunglei parawn leh hmathlir thui tak lo nei tawh te khan vawinia Lunglei Municipal Council kan lo neih tur hi van atangin min lo thlir ang a, Phur tak leh hlim takin an hmachhawp lo thleng tur hi min lawmpui ve ang tih hi ka ring tlat a ni. Chutiang ang chuanin bung thar kan kai a ni a, kum 2010 October thla khan Aizawl Municipal Council Mizoram ah hmasa ber atan kan inthlang a, party hrang hrang te kan hrang a, keini mnf party leh NPC te kan thawk ho a, huat kua kan la a, opposition kan nih lai ni a, a lehlamah Congress leh ZNP an thawk ho a, Chutah chuan an ni ruling lai an ni bawk a, sem duh reng reng lo te khan sem an chak ve bawk a, NLUP in sem hi kan i te mani te ti a, Vanapa Hall ah an campaign na te an sawi a. Chutah chuanin AMC hi kan rorelna tur hmun a nih avangin, Mla te nena thawk ho thei tur, sorkar nena thawk ho thei tur thlang turin a tih laia ZNP President Pu Lalduama khanin mipuite a ngen a nih kha video ah a viral vak a, tun thleng hian hmuh tur a la awm a ni. Chutiang ang chuanin anni chuan seat sawm, ward sawm an la a nih kha. Chuan naknik maia kan inthlang dawn a, party hrang hrang te theitawp suai kan inbuatsaih a, kan campaign pawn a vawt tawp a lo thleng ta a, keini party ngei pawn a hnukhar nan Lunglei khawpui a vote nei ngei mai, LMC a vote nei ngei mai te mi engemaw zat kan han lawm lut a. Kan chairman in a sawi ang khan kan worker, kan hotute thahnem ngai tak takin an feh chhuak mek a. Chung mite chuan lawmluh membership fee te khawt rawn pe duh te kan bu belh ta zel mai a. Kan boruak hrang hrang te han thlirin Pathian leh mipui zarah sawrkarna kan siam a beisei awm ta viau mai a. Chutiang ang chuan mnf party pawh kan phur a ni. A tir lamah chuan kan tha te a dul a, he Lunglei khawpuia Hmasawnna hrang hrang kan va chhawp te, kan tih awm tak kan tih lo te tam tak a awm a ni tih kan hria a ni. Chung ang zawng zawng chu kan thlir let a, hrehawm pawh kan ti a ni. A bik takin Lunglei khawpuina Covid hripui leng harsatna manganna kan tawhna karah Tumawngin duangin hma kan lak chak theih tawk lo na te. RTPCR chungchanga lunglei mipuite rilru natna te kan tawngpui cheu a ni. Chutiang ang zelin bypass road kan neih theihna tura kan hmachhawp te a ai tha zawk leh a ai lian zawk kan duh avangin Kan chuan a lo buang deuh a, Lunglei khawpui kawng siam chungchangah te he chutiang ang zelin Aizawl, Thenzawl, Lunglei Road maintenance chungchangah te pawh in mittlun lohna tam tak kan neiin ka ring a ni. Chutiang ang karah chuanin mnf party hmathlir thui tak nei chuanin. Lunglei mipuite rilru natna tam tak kan siam ang tih ka ring a ni. Chutih lai chuanin heng kan rilru natna zawng zawng te Pathian hmingin in mi ngaihdamna leh in mi hriatthiamna mnf party aiawhin ka dil tak meuh meuh a. Chutiang ang chuan kan hmachhawp i hlawhtling turin Ngaihtuahna thar, rilru thar nen theihtawp chhuah Lunglei leh chhim lam hmasawnna tur tam tak kan Chief Minister zawng tak Pu Zoramthanga hoa ti hlawhtling turin ruahmanna theihtawp chhuain kan chhunzawm zel dawn a ni. Chutiang chuan Lunglei khawpuina Hmasawnna chak zawka a neih theihna tur te mnf party chuan rilru thar, ngaihtuahna thar, hmachhawp thar tam tak kan nei a ni. Lei tlangpui hian khawvel zau zawk el pha turin Rabi thar a chuankaina tura Lunglei Municipal Council inthlanah hian Mnf party kan candidate te thawi taka min vote theuh turin Lunglei part Lunglei mipui te LMC dintu mnf party an chhinchhiahna an sia vote vek turin a hmasain kan sawm duh cheu a ni. Chutiang ang zelin hmasawn atan tak hmachhawp kan sawrkarin a nei a ni. A bik takin Lunglei khawpuina traffic jam kan hmachhawn te, hun kal ta ah Lunglei bypass road siam ni se tia hmalak a ni a. Amar chu kan chung leh pai dinhmun te, kan nei dan te kan han thlir a, kan duh khawp lo a ni. Kilometre 25 dawn mai Lunglei bypass road kawng hi a nih dawn avangin cheng Vaibel chhe sawm an nei a kha a tawk lo tih kan hria. Kan hotuten thahnem ngai takin central lam te zuk dawr a. Chutah chuanin election te hnai sia nasa takin opposition party ten min chek thei ngei dawn a ni kan ti a, kan lungngai a ni. Sawi tur kan va nei dawn lo em kan ti a ni. Mahse hun takah tlai ngai lo kan Pathian chuan Pathian leh kan ram tan titu kan innghahna sang 20 chang sarihna thenkhatin tawlai lir te an ring a, thenkhatin sakawr te an ring a, keini erawh zawngin Lalpa kan Pathian hming kan lam zawk a ni tia kan innghahna kha tlai ngai lo kan Pathian chu a hun takah Lunglei Western Bypass Road DPR siam turin Two laning of Lunglei Bypass Road, Western side of Lunglei Town in the state of Mizoram tih chu mak tak maiin Marthi leh Mari te an lu ṭal a zar a thlanah ni thum lai awm tawh. Kai tho tura beiseina sang tak Lal Isua hnena nei chunga an pan a, an beisei a tih hlawhtlin ang mai khan National Highways and Infrastructure Development Corporation Limited, Ministry of Road Transport and Highways, Government of India chuan Notice Inviting Tender, NIT, Nimin piah mai ni 20 thla thum 2023 khan a rawn chhuah ta thu mai a, kan lawm a ni, kan phu sup mai a ni. Opposition party chuan aw an mut a ti tui lo ve ngawtin ka ring a, keini party kan hotute chungah te kan Pathian chungah te kan lawm em em mai ni. Kar leh emaw he tender hi lo chhuak ni se chuan a va hun lo ve maw ka ti a. Tlai ngai lo kan Pathian hian manganna leh hun harsa pawh tawk mai la hun takah kan inchhan damna tur, kan in kan hum kan i himna tur lawng min lo chhawp sak zel mai te hi kan Pathian rintlak sia leh He sorkar i kohhran mite 2018 ah kan tawngtai a, chumi tawngtai chhana chu kan Pathian hian hripui leng karah, lirnghing karah ram kang nasa tak mai helicopter hian a thelh ngaih kan neihna hmunah te vawkpur hrin leh ramri buai hun harsa paltlang tura a bel ruat a te A ensan lo va, tuipui sen Babulon saltan hruai chhuak a tuipui sen khan puitu hian he mnf party hi a ensan lo zia heta tang hian kan hre awm e. Inaizawl khawpuina kan mit timimtu, Zoram mipuitena kan mit timimtu, Assam Rifle ten chhuah theih lo vanga deu sawhna te, tawngkam feiki bar pui puia opposition party tena Kan sorkar min vawm a, theihtawp chua min sawiselna te pawh chu tun kar maiah hianin a lungphum phum turin sorkar a inbuatsaih a, Assam Rifle te inbuatsaih a, Laldenga Convention Centre sa turin sorkar a inbuatsaih chhawk ta mup mup te tlai ngai lo kan Pathian A hun taka rawn che kan ti lo thei lo a ni. Chutiang ang te chu kan ni. Lunglei khawpuina hmasawnna chi hrang hrang kan neihna tura he sorkarin manifesto neih MZU Southern Campus a hlawhtlinna turin sorkar chu a theih tawp sorkar tir atangin a chhuah nghal a. Chutah chuan kan hriat angin MZU Southern Campus awmna turin Mausep ram Pukpuia ram zau tak mai bik a zanga chuang kan inpe fel ta a ni. Chumi a hlawhtlinna tur chuan kan Higher and Technical Minister Doctor Arnold Thangliana'n theihtawp chuan Delhi tlang lamah a bawhzui zel a. A tlawhtinna hmel kan hmuh thuai a rinawm a ni. Chutiang ang zel chuan infiamna chungchangah te, hmun hrang hranga kan tha lai te infiamna lama hma kan sawt theihna turin hmachhawp tam tak veng hrang hrangah kan nei a. Vung kan chhuah te Ura per kawp per kawp vung chhuah ang mai hi ni. Chutih lai chuan kan sorkar hmasa kan bul tan zo pawh Sports Complex ah tuten emaw mi thenkhat maw an hia vanga hna kan thulh pawh tunah hian kan Minister zawng tak Pu Robert Romawia Delhi tlangah a bawhzui mek a. Thulawmawm hi election hma rawn neih ngei ka tum a. Ṭan ka la a, ka buaipui mek a ni a rawn ti leh ta zel a. Chutiang ang te chu kan ni. Sorkar hmasa hun lai ṭanga gas te, chutiang ang chuan buh faiah te harsatna namen lo kan tawh ṭhin a te kha. Vawinia chuan kan kawtkaia gas an rawn sem a. Kan retailer kan buhfai lakna te chu a tha thlanna pawh retailer ah chuan hmuh tur a awm ta lo. A tha sa ta vek mai te. Mnf sorkar kan van nei kan Pathian awmpuina vang a ni kan ti lo thei awm lo ve. Chutiang ang chuanin kan hmachhawp lunglei khawpui chhung hmasawnna tur te, health facilities chungchangah te, Tin, chutiang zel zirna kawngah te, in infiamna chungchangah te hmasawnna chi hrang hrang hmachhawp tam tak kan sorkarin a nei mek a ni. Chung hmachhawp tihlawhtling tur chuan sorkar tha tih chak a ngai a, kan mla te tha tih chak a ngai ni. Tunah hian mi tam takin a kan hlauhthawn ru. Municipality a lo din chuan property tax te kan chawi ang a, kan chhungkua min rawk a ni dawn a ni. Tih te, party thenkhat ten kan inzirtir a kan insawi theih a ni. Chutiang ang a ni dawn lo tih hi Lunglei mipuite hian i hria ang u. A nih loh tuna chhan chu Aizawl khawpuiah sawn building Singli leh Sanga vel a awm a, sawt atang sawn property tax pe thleng Perin cheng hnih a pe ni. 58 sawn cheng 500 ai tlem an pe bawk a ni. Chutiang ang chu nia kan tan phurritna tur a awm hauh lo a ni. Kan property tax tlinkhawm 80% a kha. Nakinah kan local council tuna kan VC kan tih te hnenah hian kan ward-a kan local-a kan local council-a khawtlang hmasawnna tur te veng chhung tih hmasawnna hnathawhna turin a la rawn let leh dawn a ni. Christmas a kan ruai chhehna tura Kohhran mipuite kan thawhlawm cheng za te, cheng 500, cheng 10,000 te kan thawhkhawm hmanga ruai kan thiang hian property tax kan thawhkhawm hmang hian kan khawtlang kan chei dawn, kan ti hmasawn dawn a ni. Tin, chumi pei piah lamah chuan ni sa inhlawhna a bo tawng a, kan chhungkaw inghahna a ni si a tih te pawh thenkhat ngaihtuahna chuan a awm a ni. A ni e, tikang amah chu India ram khawpui hrang hrang te enkawl tur hian Urban Development and Poverty Alleviation Department Ministry te a awm a, chutiang ang chuan Ministry of Rural Development te, Mizoram-ah Rural Development Department te kan nei a, khawpui leh thingtlang hmasawnna turin theih ang angin hna kan thawk a ni. UDNPN hnuaiah Khawpui mi thalaite mi harsate dawmkanna turin Day NULM kan ti a, tin, National Urban Livelihood Mission khatiang ang scheme hrang hrang puan thui zirna tur te, khatiang han eizawnna kawng kawhmuat placement va tihna tur ten ruahmanna scheme a awm sa vek a ni. Khawpui mi tan a thlapan awm lo a ni. Chutiang ang chuan Isa inhlawhna sawrkar hmasa ni 46 chauh kan inhlawhtir thin te, ni 60 pawh kan inhlawhtir thei mang lo ni sa inhlawhna ni ve si, a hming pawh pu zo lo a ni an tih thin a kha. Pathian leh mipui zarah kan han sawrkar a, kan sawrkar chhung kum li hliam ta hian Ni za ni za kan inhlawhtir thin. Chu chu nge chhan kan tih chuanin Israel fate sal atanga hruai chhuaktu ei tur an nei lo dawn pawh van mana va bim petu khan Covid hripui leh karah kan rilṭam a phal lo. Mei ah leh a chhuan chhan pakhat mah kan awm lo na turin hripui leh karah Chung ni zai hlawhna tur chu za a za kan inhlawh thei a, tun thla ah hian i za a za kan inhlawh thei dawn lo maw kan ti a, labour budget an ti a, chutah chuan za a za i inhlawh theihna turin kan rawn ruahman ang an ti. Lunglei khawpui municipality in nei tuai tel ve dawn lo a ni tih kha a awm lo, kan inhlawhna tur Job card holder te account ah khan a lo lut leh mai dawn a ni. Nimin piah lawkah pawh Vaivel che 43 an inhlawhna tura an rawn sanction fel a ni. Chutiang chuanin keini department enkawl te chuanin thei ang angin hma kan la labour budget kan ti a. Chu labour budget ah chuan kum thar 2023 atanga 25 chhunga Kan ruahmanna ni zain hlawhna kalpui dan tur kan thlen a, kan thlen hmai dawngin kan sawi ho hmasa vek a. Chutah chuanin Lunglei khawpui zawng zawng leh khang tel kharin Labour budget kan han theh luah chu Ministry of RD ten min pawmsak leh ta a. Chuti ni chuan kan hlauhthawn em em Lunglei khawpui te Mizoram sawrkarin chawfun kep ve tawh lo min ngaih kha. Chaw kan infun kep vek a ni tih kha hria ila, mi thenkhatin Delhi tlang lama min zuk hek te a nih ngawt lo chuanin Nisa inhlawhna kha la bo mai dawn lo tih kha i hria ang u. Kan hun a kal tak hle mai. Chutiang ang zel chuanin hmasawnna chi hrang hrang an thawhna tur te, mipuina ei bar chungchanga eizawnna ngialnghet kan ei theihna tur ten mnf party chuanin manifesto neiin policies and program pawimawh tak ACDP kan nei a, chu ACDP chhungah chuanin ruahmanna hrang hrang a awm a, mipuite chanvo beneficiaries oriented zawngin kan han kal chho a, chutah chuan Vanglaini kar kalta chhuakah khan kan lo hmu emaw Model Code of Conduct kal lo zawngin kan sawi teh ang. Vanglaini chhuakah khanin kan hutute chuanin kan Chief Minister zawng tak hovin LCDP second installment la dawng lo zawng zawng te hnenah tun thla chhungin pek vek ni rawh se an ti a. Second phase pawh an sem leh nghal dawn a ni awm e, an la ti leh a. July thla chhungin beneficiaries te peih leh hman tur a ni. An tiin a inziak a ni in lo chhiar emaw? Helaia dan bawhchhiat te hlawma chanchin buai inziak ka sawi ni chu. Chuvang chuan chaw kan sawrkar hian min fun kep vek a, a phan awm lo. Chutiang ang chuan kan hruaituten hmachhawp tam tak lunglei khawpui hmasawnna turin a ni. He LMCM-ah in budget a insiam dawn, a vawi kan khawtlang hmasawnna tur ruahmanna a siam dawn. Office ropui tak a nei nga, Councillor, Executive Councillor te Mayor te phei chuan motor an dawng dawn asin. Minister tena an dawn ang motor hi an dawng dawn a ni. Ti mai mai a thiang lo. Kan veng mi a nih avanga vote rik ngawt a thiang lo. Ngaihtuahna fim tak tak hna thawk thei tu chutah pawh chuan tual vui ko thiam ka tih thin a kha. Helaia kan mamawh kan budget helaia kan pass te min lo pawmpui a min lo pe thei tu tur ngen ngawn taka Kan mamawh te kan va thlenna tur sorkar kha pawimawh ta a ni. Chumi nena bul tan a nih loh chuan he nau lo piang mai tur hi a hring a paitu in a hrin a, a hringtu ngeina a nau hnute tuia chawm a enkawl sei let aia tha I awm dawn lo a ni tih hriain chuvang chuanin ngaihtuahna hmang ila, theitawp chhuain Pathian leh kan ram tan titu mnf official candidate te Lunglei mipui ten lo vote theuh turin kan sawm duh cheu a, a tawp bera kan sawi duh chu kan kan hmasawp hrang hrang Aizawl khawpuiah te chuanin Party hrang hrang Local Council te kan han nei a, VC helaia kan ti a, kan VC tih te pawh Local Council an ni dawn a ni. Local Council 94 kan nei ah sawn mnf chuan 80 chuang Local Council a nei a ni. Congress in Local Council panga vel a nei a, zpm in Local Council pahnih a nei ve a ni. Chutah chuan chuan Aizawl khawpui dinhmun kan hmu thiam mai awm e. Hmasawnna chak taka kal theih tur chuan ruling party tha kan tih chak a ngaih thu October ni 20 sang ni sawm avana pa hall-ah khan Pu Lalduhman a sawi daih tawh a ni. Chumi a thlen theihna tur chuanin kan ward hrang hrang dinhmun te, kan campaign committee te hmalakna te, kan unit leh block sub headquarter campaign directorate hmalakna te kan han thlir a. Chuta kan vah vela leh mipui sukhek kan han thlir chuanin sorkarna kan siam ngei ang tih kan beisei. tlat a. Chumi a nih chuan nizanah te party danga kan thiante nen kan han sawi ho a, mnf party hi tun kar chhoah hian nasa takin hma insawn a ni an ti a ni. Chuvang chuan vawinia kan lawm luh thar mi thar duam tak tak party-a experience pawh hlai nei tawh te hianin Ratlan a rah lohna kung a fu kai chuan a rah tha kungah khan an fu a ni tih a hriat reng mai a. Lawng lutu huat hrang hrangah unit hrang hrangah a insemur tuau tuau zel a ni. Chutiang ang a nih avang chuanin kan lamah thli a thawn zel a ni tih ka chiang em em mai. Chu thli thawn chu theihtawp chhuat chhawm nunga Pathian leh mipui zara kan hlawhtlin theihna turin kan worker te pawh kan khup a lo zawin tawh a nih pawn tan la ila Lunglei khawpui mipui te pawh Mla parte in in rilru kan rilru a lo ti na a nih pawh khawngaih takin Upa Vi Thangzaman tho la ding ta che i hliam a dam e, i thathum te a kiam ang a ti a. Nutiang hawi loin ramkal siam ta che, leitlangpuiin khua vel kan chhin theihna turin khawngaih takin kan rilru na lo dam sela, kan hliam dam sela, kan hma lamah eng mawi tak a awm a ni tih hriain mnf official candidate te an chhinchhiahna symbol arsia lo vote theuh turin in savaiin kan chai ngaihsawm a ni e. Ka lawm e. Pu PP Lalthansanga, General Secretary, LDCC a nih hi organisation a chang a, election a chang bawk a, property leh welfare fund te a chang bawk a. Chuanin hritlangin a tlak buak a, khawsik nen lo kal thei lo va. Chuanin nula ti Lalbuat Sei BSc han ding teh se. Aw han ding teh se kut in beng teh ang. Aw ani hi LDCC ah secretary niin an pavan nghaktu kha Namrun ah a rawn lawi dawn ta a rawn lawi ta a ni. Veng hlun a ni. Pu Pi Rohma kha Pu Nghaktea an ding teh se. I Pu Nghakeu, ani hi LDCC a secretary nia, a bula thu hi a lian khawp a mnf ah chuanin nakinah ding dun se tha nga ding dun se tha te pawh la venglai a nia. Chuan Pu Ke Hrangthantluanga ex-president NSUI Lunglei leh executive member LDCC tih te Secretary LDCC ah te pawh lo chelh dawn in mam ni kan ko a, farm veng lung leh khawsa ni. Chuan Pu Lalawm Siama chawk thu kha han ding teh se Pu Malawma General Secretary LDYCC a ni a. Chuan neutral lam kha kan chhiar chhuak kha zar zar ang a. Joseph Lalrinzaua chawngthu neutral pawh ni teh ta lo. Zpm Ramthar Unit Tru Joint Secretary leh Ex-President Pang Zirlai Pawl Sub Headquarter Lunglei a ni. A lawmawm hle mai. Ang lian mawi ho em aw? Aw, Vansang Liana Ramthar Lalthanpuia neutral atangin SF Zomuanpui aw lo kal rem chang lo maw CZ Lalrammawi Laldingliana awm em Lalduhawmi aw he kut in ve te a hei pawh duhawm hle mai Jerry Lalengkimi Gospel mawi eh pui tak kan ni. Headquarter ah sawn van tirh kawi te kan awm a, VL Cross ne zo a te kan awm a, Lal Christian a te kan awm bawk a. Gospel i han ti IMNF hliah hliah bik a ni. Kan van nei tak tak a ni Pathian leh kan ram tan titute zingah khatiang ang kha kan hming atang pawhin kan duhawm hliah hliah hlawm mai ni. Lai khawp chiri mem lo maw? Farm veng atangin vanram mawi leh zawt si dawh thei zual an awm em? Aw lo kal remchang lo maw? Aw chuan to berah a fapa tlan bo chu ni hauh lo a nia. Eng ang pawn social media troll mah se kohhran te pawh hian lawm luh leh lak luh te hi kan tawngkam kan nei tlat a ni. Aw Johan PC Lalruatika Bazar veng Ex-President MSU Mizoram Headquarter lawmawm e. Heng mi dawm tak tak te hi Pathian leh kan ram tan tia kan awmna unit ah, block ah, sub headquarter leh headquarter ah Pathian leh kan ram tan tia Phur tak leh neitu taka he party martar te leh hnam pasal tha te hmachhawp chhunzawm zel turin mnf party ah lawm takin ka lawm lut cheu ni tih ka puang e.